ole chi baivek ole tunchuma chuanin hyperemesis gravidarum ti kanlo soifia do nanga hyperemesis gravidarum chu enge ani a medical term tak chuanin severe nausea and vomiting during pregnancy ti ni a chu omzia a chuan nu in naw apai hun chunga luak na sa luak chuak lu hai anei kha ani a chu a duration a hun rei chung hi mishing anin anglava a thodan point anglau poka during first trimester or up until delivery ti ani a atlang puin first trimester kan ti 1 to 3 months chung ti ani a then chu naw an nei don thleng te po ati theng chu ti chuanin chu i enkol vat lau chuan mo luak chuak na sa thil ei thei bok si lau akha enkol vat lau chuanin nu le nau te ha khanin enge effect sang kha nei thei ni chu i chu wang chuanin i chung a effect nei thei te chu kan lo soi le do nanga ama saberin i nu maternal effect nuwa harsan na athen akha kan soi ma sa do na ni i apakhat na chuanin china kan soi ang kha nausea and vomiting kan tia luak chuak na sa kha ni mai ta a luak a chua a kan luak na sa chuan thil kan ei thei lo nge a chumi thil kan ei thei lo chuan weight kha kan loss do na ni chu a number 2 na mo ri na kha atla hniam don ti na ni chu kan ri na lo ta hniam ta a ti chuanin kan ri na te lo ta hniama thil kan ei thei lova tuiril kan luak chuak zela kan taksa a tuiril omakha chu chuanin i dehydration kha siam vele ta ni mo excessive vomiting kha nin dehydration kha asiam thei ta a chu kaimani taksa in kan ma mo ang tok tui a omlova i kan taksa a rauna a lo thlen khan mo i kan vun te po a lo rawa kan zun rong te a lo taka i zun te a lo tlema tiang khanin i dehydration kha kan taksa a lo thleng thei ani chu luak na sat khan ti chuanin chuanin i keima ni organ mo kan taksa a khan kan taksa bung sang a khanin chiat na organ failure kan tia kha a thlen thei boka i ti hakan soi tel boka ti chuanin i maternal malnutrition kha athlen le thei ta a chu nu in amamo ang akham khop ang tok cho cha alak lu lau khan i maternal malnutrition kha alau thleng ta ni chu i enge apoina kan ti chuanin general weakness anu nu khan taksa chaklau chaw taksa chaklau takin chaw che takin om thei mai ba ka heta naute khan ei tur alo na ilawa anu atanga chom tu om lau chuan i fetal development khami fetal growth kha I naute ron changlian tur kha effects ta a chu naute kha aron changlian thei ta lau di na ni chumo aron changlian thei lawa I khami aron chanlen na konga kha I a effects tel vek ti na ni chu ti chuanin other complication hemi adang enge chha na athlen thei danga hi chuanin blood clots kan ti te urinary tract infection UTI kan ti te ti chuanin I luhai mo bp niam ang chi te po kha I athlen vek thei ani chu nu bi ka allow ni ta se ti chuan I fetal effect naute pum chunga naute kha ingtin nge a effect ve ti kha kan soi le do nanga tena kan soi ang cha khanin I maternal malnutrition allow thlen chuan nu in achu kham khop a ei tur a taksama mo kham khop an lak lu lo chuan naute ya fetal growth kha naute ron chanlen na kong kha a effect nge kan ti khamo chu a effect nge ya chu tia naute kha aron ani na tur anga aron chanlen lo chuanin heta low birth weight kan ti ampiana an kg normal ai nyam mo kg hile gram zanga chin hi normal angai ni a kg hile gram zanga an tin lau khan low birth weight kan ti chu ni ta a chu mai ba ka I premature labor and delivery kha athlen thei ni chu engi umza kan ti chuanin I nu in
enge naute kha thla akim ma khanin naw kha avei the ani chu naw aveya ti chuanin naw kha anei kha angai ta a chu chuanin thlakim lo a lo pianga thlakim lo mai ba ka low birth weight khamu kg ri na niam kha a thlen thei buka ti chuanin chu nga ni wang chuanin naute ya khan effects kha sang kha anei thei ti na ni chu ti chuanin chumi premature labor kan ti thlakim lova premature birth kan ti mo thlakim lova naute alo pian khanin complication sang kha anei ve the ni chu breathing difficulties in tita a hi engi thok na lama ti khan har sat na te nei theya ti chuanin feeding problems te po mo hei nute nek na ko nga ti khanin nute ti kha du ang to khan ani thelo theya khanga khan har sat na thlen theya chon infection te po kha thei bok ti kha kan soya chu premature birth khanin athlen vele the ani chu khang kho kha kan soi thei chin ni ta se kachong hi amwang lo tuklawa arang ang renga ngai thlak dan timin lo thiam sakanga ti chuanin khatiang ko nga har sat na nei luak chuak luak na samo chu ei thei lo taksa chaw ngoi nu nau pai ini chuan doctor arang theiang berin ilo ro nanga doctorin imamo tur angin treatment kha apedon che ani chu nu le naute in lo shi sela chat taka naw in lo shin theina turin tuna kan soitak angte kha lo zom ula mania in lama tur ngota taksa chaw taka in kha chuanin nangle naute tan ahim lawa chalo ani chuwan chuanin naute chatta ka sel taka inei du chuan pailaya in enkol chat angaya taksa chaw chu ei thei lo lok chuak i lo nei ani chuan arang thei ang berin doctor i lo ro nanga ti chuanin doctorin imamo ang tur treatment kha lo pe don che ti kha kan soya afya zau tok lo me theya comments lama te shat fya lau lai in nei emo shat bil du in nei chuanin in ronda meyanga a thei kha in chan kan tum don nya